em bị pano bằng hết tung hết đi kan lo khelo mấy thế à video clip là episode video tập bốn hàng chục là cái em kan lo play à khá khá này em film thu video về là ngày hen mang số khop mày chú cái về là kan hụt thuyền hè vai nấu bằng nuôi lại chú kan khơi được phụng men còn tiền này Telen Ghana State Aminia akon kuma kani in rathena wangin azir lai zir zom theilavin school ban sana workshop vela ain local training an soya a video he minui lai hi a viral nu khan mi te chuan zong chuakin azir lai zir zom le theinan ti in man lak puya ti chuan class tempo that takina pass ve tan in ron tia tun SSLC result a khana pass ningai tu kan chan chu he news hi tun result kon chuan hu khana kon oma ti chuanin hemi hi Milarte chu ni che lo mai thema ko chu la ani be me chu an phang na sa chu wang chuanin he mi pano pang te lo nui lai kan hu piangin no pang pakhat ni satlian ni win ha sa ve tak maya ani di kha kan lo khre thein tu ren ani ti chuan he video hin lo an to mai the valan sai lo hlan sa valan sai lo hin lo ko me na mo kan ti ngot mai ni wang nge ka on ti na sang kan na lam la nu nge mo in ni le tu she len toi nge mo in ni le tiang re la ka don lung ruk min ti boy tu ka tong ngai lo nam lo chu o bel cha izune nei nui mi lo kan han sat luan thei kha an fak om khrim khema ama pu sai lo hian vamen son va khil ve ni ngai tu kan ni mo tin lo comment ani a hlim pui ve ngang tin ani in hlim pui vem